Good morning te pule vawiin ni hman nuam te pule vawiin khuang chawi tha ni khat ni a ni a 2025 a ni tunah hian bawngkawn ah traffic point bulah kan awm mek a khu lampang khu sairang kawng kha a ni a khu lam chhuk thlakna khu tin khi lam chho lampang khi khi lam chho lampang ding lampang khi chaltlang pan chhohna kha a ni chuan a hnuai saw ramhlun panna kawng a ni a a hnuai leh khu ramhlun lampang tho veng hnuai lampang panna kawng kha a ni a vawiin ni ah hian kan tih tur chu ah zaithiam Mizo Idol a mi kan hriat lar em em zaithiam em em Marina Vanhriatpui dawr kan leng dawn a a location vel khan sawi kha a piah tur a ngai a hei helam pawh khawmi ramhun north ramhun kawng thlang ber kawng hnuai thlang berah khuan a dawr khu lamah khuan a awm a aw saw kawng kan zoom chhin a en chhin ang aw saw sawmi ram chu aw tlan kualna chiah khu kawng hnuaiah chiah khuan khawmi kawngah khuan a dawr a awm a kan zu kal chhin dawn a ni enge a zawrh te kan en ang a a thil zawrh te enge a lo zawrh engtiang nge a nih dan te ih zu en chhin ang u aw kal chhin ang. Hei hi ramhmun panna zawk a nia a chung zawk hi chaltlang pan chhohna kha a ni a hei hi ramhmun a ni a hei hi hemi a vei lampang hnuai ber kawng ah khan kal haw a ni. Laiah chuan an tia kan chhin dawn a ni e lo en zel ru aw kal khat zel ang a. Marina i dawrah kan leng dawn a ni enge a dawrah a zawrh a eng ang tin nge engtin nge dawr a lo siam a enge a zawrh te thil hrang hrang a eng chi nge a zawrh ang kha. Zu thlirna zu enna i nei ve ang u aw, lo en zel rawh u. Aw helai hei hemi vei lampangah hian tah hian kan peng leng a hei ramhmun kawng hnuai zawk kawngpui hnuai zawk kha a nia saw lam saw bawngkawn peng atanga ramhmun kawng a chhuk tak a thui vak lo khan helai hi hei helai hi kawng sirah tlan thlak theih mai a a lawi lian te hei parking pawh A tha khawp mai, dawr duh tan pawh parking a remchang a, a tha a, chuan helai hian hei e lo tar kulh mai. Marina viral te puan chi hrang hrang wholesale leh retail in kan pe kan pek theih bakah pawl leh mimal haw theih in kan nei reng e a ti a, phone number 897486. 1373 en tar kalh pawhin helai hi ni hei aw e Marina V var te tih a lo lang a ah lian tawk mai lo intar a chuan hei bawngkawn atanga chu peng a thui vak lo chu kal thlak a nih kha hei parking pawh motor customer tan pawh parking na tur eh a nuam dawn khawp mai hei zau dih dih parking tur maw. Parking a awlsam a nuam kawng sir lawk ah a ni e ta hi dawr chu nia in lut chhin ang miang e heu aw kan lut chhin dawn a ni tunah hian enge a zawrh a enge a neih chiah te kan thlir ho dawn a ni lut chhin ila. E a va mawi hlawm ve ka rawn leng dawn i dawr hi an sawi luai luai thin a thil i nei tha tih kan hria enge i neih hi ka rawn thlir ve hrim hrim dawn a umm kan han thlir kual thin ang aw enge i neih hi kan en kual thin ang e e helamah pawh hei Mizo lampang thil aw sawl maw hei hi a va tha ve sawl te aw e min hrilh zel teh engei nei ang rek ang hi tawng tah sawn lang mai lo a bah chi maw kha kha e e e a van tha ve. Heng ho hi maw sangkhat zali in kan pe ve ta a, a hma chuan sangkhat zathum te kan tih thin tho kha a nia mahse hei dawr luah man te hisap ve te a lo ngai tawh ta amaherawh chu sangkhat zali chuan a la na chuang lo va, chuan hei phiar sa vek te kan ti ve a chuan heng hi tiah ang bag ho hi keimahni na ih embroidery bik a hi keimahni na kan tih a ni ta chuan heng hi sangkhat zarukin kan pe a, a zuar chhawng duh te pawn an la ve tho a thinah chuan sanghnih te pawn an zuar. ang ka ring chuanin heng hi cotton a nia a englo ang chi ho a tah ang chi ho ang kha a ni ta maw sangkhat zaruk te kan tia mahse a la tlawm theih ve dawn a heng hi chu chuanin mi ina hei mi la zawng ina an neih loh ho ang kha helam hi lo ti leh teh collar bik ang a hi maw keimahni kut chhuak ve liau liau a nia chuanin zariatin Kan pe ve ta maw? Thenah chuanin an ti to ang, sang chuang te pawhin. Hemi phei zariat van vek maw ni a? E van tha ve. Hei mipa hak. A size hi kan nei kim lutuk tawh lo mahse an rawn order dan a zir a ni mai hei hi chu. Aw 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 e. Chuanin hetiang ang ho hi gown ang hi kan la thui belh zel ta a mahse a dahna tur hi kan la nei tha lo lutuk a. Tiang ho hi hei eng emaw ni Thazual award tih velah te pawh a hak theih ang kha maw? Chuan Lelte ah te tiang khan a hak theih dawn ta, hawh theih a ni dawn ta maw? Ih a hawh man te hi kan ti tlawm ta, sang a tling lo ang a thenah chuan. A hawh man maw? Aw, thenah chuan sang te a niang a. Chuan hei hetiang bag keimahni kut chhuak tur a ni dawn bawk ta maw? Bag. Umm tiang hi kan la thui belh leh dawn ta. A va mawi deuh ve. Chuan hei hetiang te hi maw? Umm umm umm. Hei chu kan hralh tha ve tawh khawp mai. Chuan Zothuam saw. Zothuam. Ani chu. Zothuam kha i haw tir ve thei tawh maw? Aw. Chuan hei pawn dum tawlh loh puan chei te hmar am ngo te kherh tih te amaherawh chu tunlai an duh ang chu maw? Hei i i eng nge kha Lai puan ang chi kha ania, lai puan hi a to reuh lutuk a mahse theih pa tawp kan chhuang kan la rawn nei ve dawn a. Kan ti tlawm a chuan hei hetiang puan pangai ang te pawh hi hawh theiin kan ti tho a maw. A ni leh maw Zothuam kha hawh man kha engzat nge? Zothuam hi 150 ten kan tan hlawm aw 150 ten kan ti phawt hrih a, a la thar tha ve a kan tia chuanin mipa hei tiang ang suit tur hi naupang suit ang hi kan nei bawk dawn a maw a kekawr hi kan la thui zo lo deuh hlek a chuan hetiang ho hi chu a pawnfen a awm tel deuh vek tawh ta maw hmeichhe lam hmeichhe naupang lampang ve thung tawh a hei hmeichhe naupang ho mawi reuh hle mai a. A sut vekin a awm dawn ta maw helamah hian chuan hemi piah ang tawp ho pawh hi Christmas dawnah chuan duhthlan tham lawih kan nei ve ang in lo kal dawn nia. Aw dawr chu chu hlawh hei a sut tawp lampang mawi hlawm hle mai a i lo nei tha hle mai bungrua Thawmhnaw lampang a lo dawr zawk a ni maw i lo nei? Thawmhnaw lampang chuan helai lukhum hi maw keimahni hian kan embroid ve ta a nih chu. E e e. Hei kut kutin kan khawih chawp ve ta a, a awm dan chu hei ti hian. A fan mawi ve kha. Tite hianin. Chalfai tan khum chi. Aw hei hming te pawh hming chhut duh ang te pawh kha a tih vek theih ta, hming te pawh kan ziah tir vek vek thei ta maw. Chuanin Chu pawh chu hei kut a tih chawp vek theih ang khan an rawn order ve leh zauh zauh thin ta i hriam an colour duh angah hian maw. Aw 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 fan mawi hlawm ve kha kha ni leh engzat te phat kha heng hi zathum in kan pe zathum e va tlawm ve va tha ve aw a to vak lo in chei mawi bawk sia hei embroidery hi chu a hau tak ve aw hau tak reuh ang kha te kha ti mawi tu kha a chei mawi tu kha aw a chei mawi tu hi a hau tak a plain vek a chuan nalh lo a khawih hi hau tak bakah khawl a han tih a ni lo a kut a tih vek a nih avang hian hei hau tak ve reuh lutuk a maw. Hei tiang milem ang te maw? Aw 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 a nih kha. A tha reuh lutuk. Tih dan dan te pawh hi va thiam ve. Nangmah idea mi? Aw. Idea van nei tha em em. Ka nau hian. Zai bakah pawh hetiang pawh i lo thiam tho a ni maw? Zai chauh hi lo a ni lo na maw i thiam hi? Thiam neuh neuh te chu kan nei ve a, thiam zik tluak tak hi chu a awm chuang lo. Mahse, kan kan ti ve ka ti ve thei zul tho a, amaherawh chu ka nau hian min pui ta. Tin, hemi khawihtu bik tak phei hi chu ka nau a ni ta maw? Tunah hianin inah hian a khawih char char ta, chuanin keimah ka awm loh pawh hian ka nau hi dawrah hian a lo awm reng thin dawn a, chuvang chuanin in lo leng thin ang a, chuan leh bakah hei eng nge Nula te ania lo rim lutuk lo ula. E nula maw e. Chuvang chuanin a tha lo palh ang. E rim lutuk chi si lo dawr tur tan dawr theih si dawr tur leh tan rim lutuk chi lem lo ani maw. Tiang chiah khan aw tiang khan kan ti dawn nia. Puan hi heng hi helai hian khang vek kha enge. A va dangdai Heng hi a va Resmi mawi em nih em hi ve. Heng hi Resmi ni ta maw? Aw. Resmi hi thenkhat hian sangkhat zariat te pawn an zuar ta a, then chuan an ti to ang a, keini hian sangkhat zar sarih te kan ti ve a. Amaherawh chu a la an lak hnem dan a zirin kan la tlawm ve leh thei ta maw? Chuan hei teh ang bag te hi keimahni ti hian kan thui chawp ve leh ta a, bag ti mai ila purse a ni mai ang chu. Aw purse Hei chu makeup box atan pawh hman chi theih. deuh ang kan han vel a Ti hian makeup vel. Heng hi chu zah sawm nga ten kan ti ve maw? A van Hmeichhe tan phei chuan a hlu teh mai nia. Umm nih kha mawi loh hle mai hei rawmawl te. Umm rawmawl hi chu zaithiam ho lo kal tiang vel angah hianin ka thlan tir ve thin a min rawn ngai hlu ve a rawn kal ang hian awm ve thin a ka zaipui te angah te tiangah chuanin hei thlang ro hi ka ti mai thin ta a tiangah khan ka thlan tir Kan hralh hi chu awm mang lo mai thei a ni, an thlang zo deuh tep tawh zawk. Chutia a ni leh lawk aw thil dang deuh hlek ti mai la, chutia sawi ta zaithiam tih sawi takah chuan a nih in idol kha mi in tih kum kha engti kum nge kha a ni ta kha? 2007. 2007 te rawh a ni tak e, a ni tak e, chu te chu zai sawi tak khan kan hre duh deuh a, hei heng lai vel te pawh hi van nalh hlawm em em ve. Kan la ti chho dawn chaw hei bul tan chho kan nih avang hian thil han inneih tam lutuk te hi a la har ve lutuk a maw mahse hei ah zaina tur te hi kan neih reng loh hun te kha a la thleng ve ang a khatiang hun atan khan kan lo inbuatsaih ve a ni. La upa ve zel i ti deuh ni maw? Upa ve zel. Kum hi a kal chak bawk si a. Mahse tunlaiah chuan i i hla vel hi zai vel hi upa duh chi tih Mizo a daih rei chi a ni tlat a. Enge thlawi te nali te maw khang te pawh kha an duh i sa nasa ber lo ang te kha. Thlawi te nali hi. Thlawi te nali hi maw ka sa nasa khawp mai. Nasa ngawt ang. Program pakhatah hi chuan a lo berah hian vawi li tal chu ka sa nasa ngei ngei a. I nei i nei hialin ka ring. Chuan chu mipui an duh tlat a. Nia. Mizo duh zawng hla kha a ni tlat a. E hei a tha khawp mai a dawr a nuam khawp mai i bag puan duh tan mawi tak tak tlawm te te in lei tur a awm a chuanin he lamah hian hei kan sawi tawh ang kha thawmhnaw chi hrang hrang a hawh theih bawk a ni tih kha ka han sawi tel ni bawk se la chuan mipa hak chi tlawm te te in a awm teuh mai bawk a chuan hei haw chi ah award sem ni khua a han haw chi a nalh deuh mai a stage a han kal theu heu na chi ang kha kawr ang kha anih kha hei ih um chhunga chuk tu dak chhuak ang deuh var mai a awm ang mai a hak khatiang kawr te pawh kha an nei a nei a ni a va mawi hlawm teh reng em lo pan ve ula a dawr chhungah hianin lo leng lut in duh zawng kha rawn zawng rawn thing ula tlawm te tlawm si tha siin ah a lo pe dawn che u ni tih kha khan sawi duh ni se a hei hi emi hi heng ho hi tunah hian ka nu hi Tripura ah a awm ta aw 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 heng ho hi Tripura ah kan thawn ve tur a e thawn ve tur zawk e hei han kal te han chah te kha a lo buai thlak takin kan tia chhungte awmna ram te a lo ni tho bawk a aw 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 A nih chu nih chu. Kut tah te pawh kan la kawl ve dawn a hei. E aw kut tah te kha maw a puan. Umm. Hei tuna kan awmna hi AMC Plaza a nia Bawngkawn a ni ta chuan ih a kalna lai tak hi lo la hre lo ten awm takin hemi chhim veng panna ah hian a ni ta chuanin helaia dawr lar ve deuh chu course ho an ni ta a chuanin eh In hriatthiam dan tur chuan Bawngkawn traffic point Chaltlang bul maw? Hemi atang hianin kawng hnuai ber ramhlun kawng hnuai berah khan in rawn tlan thla ang a, in pathumna nge palina vel a nih ka ring a. Chuanin ih kan awmna lai tak hi chu tlem in a zuk biru deuh hlek a, ih kawngpui atang hian kan lang lutuk lo a, tihian in rawn garage a ni ta, garage ah in rawn tlan lut ve ang a, hei parking na te pawh a tha a, ih kan customer te helaiah hian an rawn park ve thin ta, chuanin Ah thil lei tur kher lo pawh khan lo leng lut ve hrim hrim ula ih kan duh a chuvang chuanin ih thingpui te in lo in anga maw tiang khanin ih rawn leng lut ve hrim hrim ula ih dawr hi hei siam hi a hau tak khawp mai a theih pa tawp ka chhuah a ih ka theih pa tawp piah lam a niang chu ih mite anga eh va nei teh luam kan nih loh avang hian ti hianin ih kan theih ang angin kan han inran ve chu a ni a a harsa khawp mai a ih sawi leh sawi hnu zai reng theih loh hun te kan lo nei dawn a khangah khanin inbuatsaihna te ih. Hei lehkha thiam vut te kan va nih si loh bawk si avang khan hna te hmuh a har ve a, tihian bul te kan tan chho dawn a, chuvang chuanin ih rawn leng lut ve thin ula, ih man tlawm deuh te pawn pek tang te kan nei ve anga, a then chu a to te pawh a awm ang a, amaherawh chu chung zawng zawngah chuanin min lo ih support ve ula, rawn leng lut ve thin ula tih kha mipui te kan sawm ve a nih chu. Hnuai ber. Ramhlun kawng hnuai ber a nih chu. Aw a nih chu ka garage eng nge parking nuam tak tak a awm a ni. Umm in lo dawr ve chur chur dawn nia kan lawm e.